Chibai ule, Zoram Kalsiam kan lo thleng leh ta a. Hei kan hriat angin tun tumah hian kan helaiah inleng tha tak tak mai kan han nei a, Student Self Support Union tia anni hi kan hriat thin angin zirlaite mahni inchawma lehkha zirlai college leh higher a zirlaite lo chawi mawi a, hun kum tin mai khatinga hun lo hmang tawh thin kha a ni a. Anni hi TV ah te, news ah te an han puang a, media lam te pawn tin chanchinbu ah te pawh an chhuak thin a. Amaherawhchu an hmalakna leh an thil tih thin a hi a pawimawh em avangin hetiang thil a hi in ni nen hian hun in hmang ho teh ang tiin ngaihtuahna kan nei a. Hei a hming hrim hrim a pawh hi Student Self Support Union han tih pawh hi hnam hnuk khawih nghal ruih mai hi a ni a. Chutiang khawp chuan pawl a he pawl a hi a pawimawh a kan society leh ka mihring nunphung hrim hrim atan pawh hian. Chuvang chuan hei vawiinah hian kumin aw nikum a ni maw? Nikuma Chamari Hall a Student Self Support Union ina an mahni inchawm zirlai mi pathum hnena lawmman an pek te leh an President an lo leng a, anni nen hian engtinge hun te kan han hmang chho dawn a ni. Khawngaih tawh ila rinchhan a lo kal che a. Zoram Mawia. Awi khan lo ding nghal se la stage ah khan Topic kha lo chho leh lawk se khawmei. Angela Vanamawi. Kan chief guest nen khan thlalakna an nei lawk si. Kan president pawh kha. A hmasa berin thlang lam atang khuan inhmelhriattirna han nei leh ila a tha awm e. Thlang ber ami khu Zaithanmawia Chhangte a ni a, ani hi Student Self Support Union a tuna President mek a ni a, tin tunah hian ani hi Zemabawk ah tiraw? Aw Zemabawk ah a awm mek a, tin a bul chiah ami hi a chhak ami hi hei Tommy Lalrinchhana chinzah a ni a, ani hi saw lampangah Bualpui NG Lawngtlai District lampang atangin a ni a, ani hi Aizawlah tunah hian Electric Vengah an awm mek a, Aizawl West College-ah third year BA a zir mek a ni. Tin hei a laia kan nula hi Angela Vanumawi a ni a, Angela tih an koh thin a ni a, tunah hian Johnson College ah fourth sem a zir a, ani hi Serchhip District khi mi Khawlailung khua a ni a, Khawlailung nula tunah hian Khatla Bethel ah an awm mek a ni. Tin, ka bula mi hi Zorammawia a ni a, ani hi Vanchengpui tlangval a ni a, ani hi Serchhip District tho a ni a, hei Serchhip District pahnih an awm a, ani hi Republic Veng thlangah tunah hian a awm mek a, Pachhunga College ah zir mek a ni. Tin, Pachhunga College ah hian tunah third year maw? Third year Physics, BSc Physics maw? Zir mek a ni. Le, kan hun tan nana Pu Zaitea sawm anga ani hi President a ni a. Hei SSU hian zirlai mahni inchawm te hnenah hian award in pe thin a, kan lo hria a. Sawi tak ang khan marawh chu engtin nge heng inpek te hi an chanchin leh tute nge nia engtin nge inpek dan phung leh engtir tangin lo kalpui tih lai hi chuti lutukin kan hre thui lo a. Marawh chu khatiang vela kha enge ni? In lo bul tan tawh dan leh in kalpui dan laia kha han. Aw. A lo khawp mai nia. Vawiin ni a hun tha tak mai kan han nei a. Thil sawi chak awm tak mai. Amaherawh chu sawi dawn chuanin thui viau si a ni a. Nia, tuna Puma nuna min zawhna ang khanin. SSU te hianin kan pawl dinchhan angin Self Support Award hi kum tinin General Assembly kan nei a, tah chuan kan pe thin a. Pawl dintir ta hi hi buatsaih a ni a, kan hotute, kan founder te hovina an buatsaih a ni a, keini hian vawiin ni thleng hianin kan la chhunzawm ve thei hram hram zel a, sangkhat zakua 85 atang khanin a ni a. Chuan he Self Support Award kan hlan danah hian kan buatsaih dan ti zawk ila fuih kan ring a. Assembly hma hianin branch tinah hian college ah te higher ah te khami self support word form kha kan thawn chhuak thin a, kan sem chhuak a, a ti thei awm leh dawng tlak nia hriat te khan an lo fill up a, chuan General Headquarters hruaitu ten scrutinize kha kan nei thin kan nei leh thin ta a. Higher higher in ti ve tho em? Aw higher pawh ti tho. Higher leh college ah maw? Aw ni. A leh university lamah hian in ti em? University ah hianin branch hi kan nei chiah lo vang hianin kan ti lo hei hmasawnna tur ni te pawn kan ngai min zawh tak ah chuanin kum leh ah te chuanin kan huang te pawh han zohna tur te pawh nia nga a lawmawm khawp mai. Chuanin kan sawi chhunzawm zel ang a kan han thlang thin a, khatianga form lo lut hrang hrang kha kan han bih chiang thin a, thalai zingah hian hnathawh hreh nei lo hi an lo la tam zia hi chiang thin a, kuminah pawh khan hei anni pathum hi kan thlang a, kan anni pathum mai bakah hianin form lo lut atang khanin thlan awm tak tak thlan loh kan kan nei a ni. A nihna takah chuan pek vek kan chak a, amaherawhchu kan pawl dinhmun te leh anni A dawng tur tena bei tham deuh han pek an hreh si a, kuminah pawh sanga a pawisa faiin kan pe a. Khatiang mi pakhatah pawh sanga lo nih kha chuanin kan pawl dinhmun te nen kan han thlir khan tam deuh kha ti thei nge inhre lo va. Chuvang chuanin mi pathum chauh kan thlang a ni mai a. Self support erawh dawng hi an tam dawng tlak hi an tam thei a ni tih kha kan sawi lang hram duh bawk a. Nia sawi tur a tam khawp mai a. Tichuan engtiang nge intan kha pawl din? Sangkhat zuka 85. Sangkhat 85 atangin kum tin in la ti char char chu nge? Aw, ti char char a hria hei. Kan la ti chhunzawm zel thei pawh kan ringa hruaitu lo kal zel te pawn ti chhunzawm tlak ning kan hria a. Kan pawl din chhan nen te pawh thil in hnerem tak a nih vang hianin maw hei chu sim sim chi ni lo ti ila kan sawi duham lem lo ang chu maw? A nih leh Thlan a harsat thu kha i sawi ta ni chin khan awm tak tak te pawh an awm i ti ta. Ka tih angah khan kum khatah hian engzat vel nge lut thin hei hi thlan turin han select ah khan. Aw ni e. An rawn theh luh ang khan. Sawm atanga 20 a chang chuan 30 deuh thaw te lo theh lut hi an awm thin a. Chu tak chu nia hetiang lama kan milian te Tin, mi awm thei deuh te sum leh pai harsa lem lo te hianin tihna chang hria phei se lang chuanin kan ti dawn nge niang. Tam tak han thlan a, sum leh fai pai tangka fai te pawh han pek te pawhin chak awm a. Thalai te zingah hian hetiang dawng tlak tam tak hi an la awm a ni. 10, 20, 30 chho vel hi kan dawn dan tlangpui a ni e. Aw, tikhan nia in han kalphung na intih dan phung kha an sawi chho ta a. I chhak ami kha kan zawt nghal anga Tommy-a kha zawt hmasa ber chuan i chinah khan in khua te i tuna in in i venga Aizawl a in awmna te tin in lehkha zirna college te pawh kan han sawi ta a. Umm enge in chhungkua dinhmuna kha hriat kha kan duh a, a chhan chu mi tam taka hi mi thenkhat-a chu nei nung ve tho. Amaherawh chu rilru put hmang dik avanga mahni inchawmna rilru pu duh tam tak te an awm ve thei a. Chutih rual chuan mahni in tul tih vang hrim hrim leh chhungte tibuai lo a khatiang anga han inhlawh a mahni inchawm theihna duhna rilru pu kha tam tak a awm theih ve bawk ta. Chuvang chuan chhungkaw dinhmun engte nge unau engzat te nge in ni tih vel laiah kha bul tanna kan zawt teh. Unau mipa pali kan nia, hmeichhia pakhat a te ber a, a nia chuan kei hi a upa ber ka nia. Chuan ka pa hi fourth grade a nia, ka nu chu thaw nei hran lo va, housewife pangngai a nia. Tichuan khawnge sikul engtin nge i kal chho dan? Tuna college i kal ta hma hnuai lam pang zawng khan sawi teh. Primary chin hi kan khua Bualpui NZ ah, Lawngtlai district ah ka kal a, chuan Middle te pawh Bulpuia kalin High School chin kha Saiha ah ka pu te bulah ka awm thla a. Chuan tikhan tul tul te kan han thawk chho a, Aizawlah. College ka rawn kal a ni. Engtik ang i kal tan? School. Aw, a ni lo e, Aizawl a Aizawl, eh, first year ka nih atangin. Ni lo e, engtik kum nge chu chu. Tunah hian semester hian a kal deuh ro tawh bawk si, chutin kan bo deuh thut lai a chu. Third year ka nia tunah hian. Third year. 2012 a ten a nih chu, Aizawl ka rawn phei chu. A nih tak chu. Tichuan. Angela-i kan zawt leng a, tuna ka khawi chuan ang tho a kha han chhang teh le. Aw nia i tunah hianin keimah chiah hi fa an nei a, ka nu leh ka pa hi maw an innei lo va, chuan ka nu in min tul pui a, chuan keimah chiah hi ka ni a, chuan he i thingtlang lamah te zirna te duh angin lo tha lo a, hetah ka nu pa te ka nu unau te khan tikhan Aizawl lamah awm turin min tia, chuan hetah lehkha zirin kan awm a, chuan. Ka nu te naupang ber tih la kha mi lehkha zir nen chuan tunah hian kha leh Bethel ah khian kan awm a, ka nu chhang chiah high school kal chu chu ka nu min awmpui a kan palin chuan ka nu te chuan eng chutiangin thaw engmah nei lo chuan ka nu min tulpui a nih chu. Umm a nih tak chu. Chuan Zorama eng nge ni unau te chhungkaw dinhmun te kha han sawi ve reng reng teh. Pasarih kan ni a, kan thahnem a. Chuan ka nu leh ka pa hi kut hnathawk ve ve an ni a. Hei Pathian zarah an hrisel tha ang reng a, tunah pawh hian an la thawk thei a. Chuan school hi chu pawl sarih middle thleng hi kan khua ka kal a. Chuan kum 2005 atang khan Aizawlah high school ka zawm a. Springfield. English Secondary School Republic ah khuan High School ka zo a, chuan Synod Higher Secondary School ah Higher ka zo leh a chuan tunah hian Pachhunga College ah ka lut ta a ni. Umm a nih tak chu a lawmawm e. Tichuan Tommy-a kha umm i chanchin kan lo hriat danin hei Gas te la mi tui te chawi sak thin a tih te lei lai ten mi dawr bungrua te an lawt thin ta a chang chuan hei mutria te tang thin ni awm tak a ni a i chanchin thenkhat mutria kan han tih mai thin ho ang te in lawt a in an lawt leh tikhan hna te theih theih in thawk thin ta kha kha engtik atang nge hetiang thil a hi i i thawh tan. First year ka ni kum atang khan. Aizawl a engtin atang. Aizawl ka awm atangin. Ni ta a. Tah chuan engtin nge khawiah nge i inchhungte atangin ti nge i thiante nen in han thawk nge engtin nge nangmah ten engtin nge i thawh tan chho dan. A thiante leh chhungte an lo tur kha ka nei lo a. Mahni ti khan kan thawk mai. Hna kan hmu ang kha. Chuan i A tul tul kan thawk mai a. Chu chu kan tih chhan a chu i va dil kual i va zawng kual tawp tihna min ang mah in. Aw zawng deuh a. A then chu min rawn ko te pawh an awm ve tho a. Mi te ang em chuan kan ti lo a mahse kan melh ve thin thawk tur chu. Tichuan i zirna kawngah khan kha kha ti buai em? Ti buai pawh ka hre lo a. Rilru hi a pawimawh a. Thawh hunah kan thawk mai a. Zir hunah chuan zir ve leh thei mai zel e. A nih tak chu. Tichuan a nih leh nge kan hriat chak laia chu khatiang anga hun in va hna te in va thaw a in va tih thin khan sikul a in kal college ah te in kal ta a college ah thiante tam tak in hmung a chu pawh chu nakinah kan thiante hian min lo chhang lo ngaihtuah lawk ta se la hna te in va thawh khan college a in thiante khan khawlaiah te in hnathawk lai te pawh an hmu mai thei cheu a khatiang hun velah te tin I hei ve e nula leh tlangval Aizawl ah khawi hmunah pawh langsar tak deuhah te pawh hnathawh te pawh in nei mai thei a. I zak thin em? Tih lai kha ka hre chak a, hreu min ti ve thin em? Enge an rilru thin ka tih hmunah khan. A zah tih khan zah zan tur chu awm hran lova hnathawh hi a nuam a. Mi min hmuh te hian min nuih mahse ruk tak chuan min nuih lo tih hi hriat mai tur niin ka hria. A zah han tih khanin School pakhata ka thawhna chhunah class ka pe ta chuan zingah khanin mi thawmhnaw school teacher Wimberg English School ah electric vengah khata ka thawhna in loah khan ka thawh thin lai khan tun chuan ka thawk tawh lo va zinga bungrua khan phur kha ka school naupang te khan min rawn hmu ta si a. Engtin nge chu chui phur dan engtia? A parcel lian deuh tawk tak mai hi ka pu a ni. Vai angin ka chhip thiam si lo a. Ka dar hian ka pu thla Zion Street thla khuan an hnawk ropui sia. Zure te khan sar sar khan rawn te a ei tih loh chi kha ni si lo a min uis ram a. Class ah kan hmu leh kha chuanin min nui a mahse engemaw kha chuan rilru chuan awm ve ni chuan ka hria. An rilru chhungrilah chuan enge ni zawmna nangmah nangmah zahna thuk taka kha hetah anmahni kha chuan a awm ngei ngei ang tih kha thil a Nia kha tir an lo pawh khan anmahni zilh theih nan te pawh khan tangkai a, chutiang ka tiang chuan thawk ve ula tih te pawh khan kan sawi ngam zawk a, keimahni thawk miah lo chuan ilo chuan kan hau ngam dawn lova kan zirlai te kha kan thil tih avang khan zirlai te fuih theihna atan pawh tangkaiin ka hria. Chuan hei mi gas te i laksak thin ta a, Engzat nge hengah te hian i hlawh thin tui te chawi sak a lei laih han tiang te maw tuna kan han sawi ang thin ang khan engtin nge sum kha in hlawh dan? A khan kha chu a kan hlawh tha lutuk lo a, i chhungte thil te leh engemaw thenawm khawveng te thil hi ni mai a, mi te ang bazar ah kut hnathawk em em chi kan ni vak bawk si lo a, a tul tul chutiang hlawh chu awm vak lo. A nih leh khalai khan college ah khan in kal pah ta, West College ah khan i kal a, enge zan ah in kal Zing. Ni lo, chhunah vek. Chu taka chu ni ta. In sikul chawlh karah nge zing karah tlaiah sikul banah class banah an tih ang khan hun awlah khan i engtin nge i thawh dan? Aw zing. Chu chu nei zirna a ti buai em ka tih lai taka khan. Zing kar hi nia chuan chhunah class an kal avang hian engemaw chang chuan tih tur awm chuanin chawlh han lak zauh chang chu awm thin. A nih tak chu. Tichuan i unaute nen Tunah hian ka nau nen kan awm a. Nau nen, umm. I nau lehkha la zir tho. Aw, class 10 a zir. Aw, a nih tak chu. Angela-i hi kan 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 hriat duh laia chu hei kan lo hriat angin TV ah te khan kan lo hmuh cheu a. Chamari Hall ah khan Chief Minister in i award an sem tum te khan kan kan lo en a. Tah khan i i rawn i nge ni pen bai deuh saih saih mai a. Kha kha enge ni i Accident i tawh nge nge ni khating bul i dinhmun lai i kek a. Aw i ka pian tirh hian a awm lo va maw ka ke hi chuan kum khat ka nih hian khawsikpui ni na an ti ka chhung ten kei chuan ka hre chuah e ka hre pha lo an sawi dan mai mai in chuan i kal thei vek tawh i duh duhin i awm thei a i thu vek thei tawh a an tia chuanin i dam loh kha ti nge mawn le i tha ka bul hlir a i awm le a ti a ti ka nu in chuan kan han tung dawn che I kal thei i, i ding thei ta re re lo mai chuan i ke vel kan han sik pawh khanin engmah na kha i hre si lo a an ti tikhan min enkawl char char ta tikhan doctor te khan maw tikhan chumi chu a tha chuti chu i chumi chuan a a ti dam thei chutiang kha tan te tikhan kan hriat ang ang te ka nu te ka nu unau te ka pu te khan min kalpui thin a khatiang khawp khan ngaihsak lo che ila tunah hianin i kal thei lo ang min tia chutiang chu chutiang chu a ni mai. Tikhan a ni ta. Tichuan hei kei chanchin kan lo hriat dan khan pawl sawmkhat pakhat vel i zir atang khan i mahni intodelh duhna rilru kha i inpu chho tih te khan kan lo hria a. Bazar ah chawhmeh te zuar thin tikhan a khar chhawng a tih te hi kan lo hriat dan a ni ta. Hetiang chi kha engtin nge i tih kual dan? I class kal nen nichina ka zawh ang deuh chiah khan. Nia, i chu ka nu hi bazar ah thu thin a maw chuan kha kha pawl riat pawl kuah anih atang hian ka zui a ni chuan Heta bazar puiah hian aw bazar buiah hian ka zui thin a chuanin tikhanin hetiang ka tihna hi chu rei ve tawh a mahse ka nu kha i a dam lo ta tikhanin keimah khan ka ti ve thei ni tih kha ka ti ta chuan tihian Kan tawng mawi lo ni lo se hei thingtlang ve khatiang te pawh khan an rawn ti ta tikhan kan lo khar a, pawisa pe nghal loin kan hralh hunah te khan an rawn lam ve leh mai a, chuan tikhanin nileng ten kan thu kan hralh tha deuh leh zing dar sawm dar 11 te kan haw a, kan tih hralh that theih vak lo leh zan dar riat dar kua kan haw chang te pawh a awm a, mahse kei tak hi chu inrinni zing bazar hi ni deuh ber mai. Tichuan College ah chu tunah chhun an kal tawh ta tiraw? Aw, chhunah an kal tawh. Tih khan chhun an kal ta, tlai lampangah te han tih chang te i nei thin em? Aw, nei ve zeuh zeuh. I ka pu te khawlai lung atang ten thil an rawn thawn ta kha kha keiman ka lo buaipui a. Entir nan mahni lawk pawn hmun pian rawn thawn a zakuahin tunah hetah sawtah khat lah sawnin kan duh e an tia kan pe a maw tikhan an trawn kha lo len deuh chuan kan then ve tikhan I a hlep ang kha tikhan college angah te khatiang admission tih nan ten ka lo hmang ve thin. Umm a nih chu. Tichuan a nih leh khati khawsikpuiin in dam lo ta kha i kei ke lamah pawh harsatna i nei ta a. Khang khan i hnathawhna kawng leh thil tih velah hian harsatna a siam che em? Harsat nasa lo e harsatna tih khata chanchin an sawi tawh ang deuh khanin ka pu te ka nu chhungte hianin Hetianga vanduaina i tawh hi nangmah in I hrehawm ti lo la, i Pathianin a i tana a ruat a ni a, chuvangin mi pangaiin an tih thei chu ka tih thei lo bik tur a awm lo tiin i rilru siam ang che a ti a, keimah hi chuan inhriatna ka nei lo chang hi chuan maw chuti zawk chuan engmah harsatna ka nei lo. A fuihna che kha nangmah thuk takin thu sawi tihna a ni maw? Tichuan i mi tih ang tih theih duhna rilru a kha avang khan Vawiin thleng khan a ni le tunah hian i la thawk zel em chung thil a chu? Aw la ti zel. La ti zel a. Inah te pawh tunah te pawh mipa kan awm lo ta gas lakah te pawh engkim min la ring vek ti khan. Mahse i theih loh chang chu ka nei ve tho ta. Mahse chhungtena min rin duhna hrim hrim pawh kha a hlu ka ti a. Ka lai ka lo in rawlh ve lawk teh ang. A ni le khatiang chawhmeh khar chhawng leh na tul apiang i han tih takah khan I zirlaipui tunah Johnson College a kal ni ta a, Johnson College a i classmate te khatiang chi khanin ngaihsanna tawngkam emaw a nih loh pawn ngaihsan lem lohna tawngkam emaw i lakah an cheh thin em tin i bulah khatiang i tih thin avanga sawi thin ten nen tih lai kha ka van hre chak e an lo nei takin. Aw nia Ka thiante ho hi ti hianin ke chu zah pui lo ti mai ang hetiang vel hi vawiinah eng nge i ti an tia ka lo leng dawn ti an tia ei hei ka hman lo bazar ah ka thu a chuti kha ti te ka ti ve a a ruk tak chuan min ngaisang ve in ka hria. Nge chu lai taka chu hei Chawhmeh te inkhar chhawnah chuan nichin pawh a insawi zauh ta. A chang chuan hlep that tum te a awm a, hlep chhiat tum te a awm ta. Hlep nei mang miah lo awm chang te hi awm ve thin a, ka ti ang chi a kha. Tam mai aw, engtik nge aw tu khat pawh kha chawhmeh kha kan la pawisa kha kan en a, a tam tawh hle hi a ka tia kan en a ka lawm ve lutuk a ni. Mahse khatiang min rawn pe ho te khan min rawn dil ve neuh neuh a chuan Zasarih zaruk dawn vel ka kawl ve tawhin ka hria tah khan an rawn la 15 chiah hi an la bang ta engtin nge aw ka ti ang a kha ka tia mahse a Pathianin eng nge kan chungah thil a ti zel a ti khan amah rinchhan chuan maw chuan hlep chu kan nei ve leh tho zel a ni tak chu a thlawn ngawt a haw hi chu awm hrih bik lo. Zorama hi nang pawh kan kan lo hriat dan ang ka tuna i lawmman hial dawng SSU award hetiang lawmman hial han dawng pha thei in ni a. Engtin nge Aizawla i lo luh tirh leh tun hun thlengah hian i hun hman dan hi i inhlawh dan te engtin nge engtin ber hian nge i zawn dan tih laiah khan? Sawi tur a awm teuh mai a. I Pawl riat hi kan khua atangin Aizawl ah ka kal a, chuan chutih lai phei chuanin kan khua hian motor a la thleng lo a, chuan chhawrtuiah zan riakin kan va kal a chuan a tuk zingah chhawrtui sumo in Aizawl kan pan ta a, tichuan ih. Springfield ah chuan ka han lut ta a, ka luh tlaiah hostel ah ka lut nghal a, tichuan kum thum chhung hostel ah ka awm ta a. Chuanin pawl riat ka nih kum tawp Christmas dawnah hianin ka pa a rawn zin a, chuan thawmhnaw hi min lei a ni, kawr leh kekawr incheina biakina hakpui tur ve ve kha min lei a. Chuanin pakhat kha zahnih sawmngam an ve ve nia ka la hre chiang ang reng khawp mai a, chuan pahnih khan zanga a ni ta a. Chuan ka ngaihtuah ka ngaihtuah i khati khanin pakhat keimah chauh thawmhnaw pawh khan cheng zanga kha a sen chuanin i kan unau kha kan ngaihtuah i engzat nge aw sen ang ka tia aw tichuan kan lo thahnem ang reng sia khata tang khanin i a theih hram chuanin a hau tak lo thei ang bera nun hi ka tum chho ta tichuan pawl kua kan zir lai khan ni tain ka hria a kum ka hre ta chiah lo a i Hemi Self Support Award hi Vanglaini chanchinbuah ka lo chhiar fuh a, a dawngtu pakhat pawh kha kan khua mi a ni nghe nghe a, Uma Vula kan ti mai thin a. Chuan khat atang khanin i midang pawhin a lehkha zir chunga in to del theih chuanin ka theih ka ring e ka ti a. Chuan pawl 11 kan han zir tan tir atang khanin tuition pain hun ka hmang ta. Amaherawhchu chu hei inhlawh tak hi chu Hi ka thei lutuk lo a, kut hnathawh hi ka chak lo a, a nuam ka ti em em rualin i tichuan tuition ka pe a, chuta tang chuanin i ka awl lutuk ta lo a tuition aw pawl riat a ni a, i ka pek hmasak ber pahnih kha Saint Paul student an nia, i mathematics aw. Chuan Saint Paul student pahnih an nia, class eight ve ve an nia. Chuanin pakhatah cheng zali ka hlawh a, nitin darkar hnih hna ka thawk bawk a ti chuan. Pakhatah zali tih khan thla khatah tiin a ni. Chuan nitin darkar hnih nei inrinniah tuition ka pe bawk a, anmahni tho chu. Chuan chuti chuan nia i a hnuah khanin tuition pek tur kha Pathian zarah khan ka nei chho ta deuh reng a nih chu. Class 12 kan zir lai khan tlemin ka awl deuh a, chuan first year second year chuan third year ah hianin i Pathian malsawmna ka ti mai a, hostel a thawhna tur ka hmu ta hlauh mai a, i tah chuanin hostel ah chuan ka lut ta a. Chuan ni kum kum tawp khan class 11 ah tuition min pe rawh an rawn tia i hostel ah chuan tuition chu ka pe leh ta tho a. I tet te atangin mathematics thiam chi hrim hrim i ni tih nai maw? A a ni mai thei a ka hrethiam chiah lo a i harsatna ka nei lutuk lo in ka hria mathematics ah tak hi chuanin. Tunah pawh hian pawl sawm pakhat te pawh hi higher pawh hi a zirtir theih mai zel ta te hian Pathian zar ah. Tunah third year BSc Physics i zir mek ta, Pachung College a zir ta, chuti chung chuan pawl sawm pakhat vel tuition i pek chuan i thiam ve, i thiam ve thawkhat i nih dawn chu. Ka huphurh deuh thin a, i kum dangah pawh hian mi rawn be thin a, amaherawh chu i nikum ami kha chu hnar hleih theih loh khawp khanin i min rawn tur nasa a, ka thawhna te pawh khan ka inthlahrung tho nangin a, i amah pawh khan kan principal pawh khan a lo rem ti a, chuan tikhan ka han zirtir chho ta a, i kan kal pelh tawh ni avang khan kan lo ngam ve deuh hrim hrim in ka hria kan tih ngam chuan. Chuan engzah nge a hma khan pahnih te i ti thin ta, tunah mi engzah nge i tuition i pek? Tunah chuanin. Sawm pakhat vel, pawl sawm pakhat zirlai ho velah tikhan maw? Aw, a mal chiahin ka pe ta maw? Malin. A hmain pawl sawm pakhat. A nih leh engzah nge i thla khat an chawi? I sangkhat. Sangkhat an chawi ta. Aw. Tichuan. Chuan hostel ah chuan ka thawk pah bawk a, mah erawh chu tunah hi chuanin kan exam te hnaih deuh tawh vang hianin. Khawi enge hostel ah engtin nge i thawk dan? I warden in ka thawk a. Khawiah? Oriental High School. Oriental kha? ITI Bethel ah khuan. ITI Bethel ah a ni tak chu. Tichuan chuta chutah chuan chuta i hlawh leh i tuition pekna te tin chu lo chu thil dang enge han tih i nei thin em thawh i nei em? Chang chang hi chuan ka inhlawh ve thin a, mahse chu nichina ka sawi tawh ang khanin ka chak vak lo a, mi hnuaia inhlawh na han dil hi ka hreh deuh thin a, ka hmelhriat tha emaw te hian inhlawhna min pek zauh zauh chang hi chu awm tho a, mahse chu hostel a ka thawh hnuah phei hi chuanin i a inhlawh lampang ang tak hi chu ka ti ngai ta chiah lo a. Khami kha chu. A inhlawh tih khan kut hnathawh deuh bik. Aw kut hnathawh deuh bik hi. Kut hna va thawh maw? Chu i thingtlang ah chuanin a loh theih loh a thaw ngai ta, a nuam pawh kha tia kut hnathawh chu. Ka chhungte pawh hian an ti thin a, i taima mahse i chak loh em a ni hi an ti a. Chutiang chu nia i Aizawl ah pawh hian an inhlawh tak tak tur hi chuanin i Kan lo hrisel lo thin bawk nen. Amaherawhchu chu kha thluak tha deuh i nei a tuition pawh sawm pakhat te tuition pe thei tur Pathian malsawmna a nia. Pathianin i tum loh lampang zawk atangin ka tih loh zawk malsawmna kan tih ang tih lang deuh khan maw. Hostel warden a thawh phei chu ka lo beisei ngai lo hrim hrim a. Amaherawhchu tuition hi chu ka pe reng deuh thaw ta. A nih chu. Lehkha a ngaihnawm hlawm khawp mai a, kan naute ho ina hun an han tawn chho dan An chi hrang hrang te kan han ngaithla a, reilo te kan han chawl anga chumi zawhah kan rawn kawm chhunzawm leh dawn nia. Samsung Center Bawngkawnah hian. Aizawl. Kan customer te tan motor parking ah harsatna a awm lo. Contact, 0389 234 9390. Kan lo let leh ta e. Kha kan han ngaithla ta nual a, kan naute kan mi chhuan awm tak tak te, an hnathawhna te, an hun hman tawh dan te. Pu Zaite hi President hei SSU President nihna angin ka hriat chak laia chu hetiang thilah hian eng nge ni sorkar hotu lian atangin kan zirlai mahni inchawma khatianga ti thin te kha engtin hian nge an lo ngaih ve thin, engtin chiah hian nge an ngaih pawimawh. Tin an ngai pawimawh tawk vak lo em han tih lai chi kha engtin nge an sawi teh le? Ni e, thil sawi chak awm tak mai ni hei hi a pawimawh bawk a. Kan assembly piang hianin hei Paul Rera chu khawpui khualhin kan nei khuallian kan nei deuh tlangpui a. Kumin 2012 nih chu last assembly khanin kan siam zawm tak. Nikum a nih chu. Nikum 2012 aw. Chanmari Women Hall ah khanin tikhan General Assembly ropui tak kan han nei a, chumi tum chuanin kan siam zawm tak hianin min hmanpui a, kha kan hunpui a kha. Chutah chuan kan Self Support Awardee te hi cheng sanga theuh kan pek ang a kha e, Ka lo do let veng chu in pek ang zat hi ka pe ve vek ang ka ti ni min piah khan a sumfai pawh khanin kan dawng tawh nghe nghe a. Kan Chief Minister zawm tak chungah pawh SSU General Headquarters leh kan awardee te aiawhin lawmthu kan sawi ni ta se la. Chuan nia SSU hmalakna kawng hrang hrang zinga a main part tia kan chhal ngam hemi awardee award chungchangah hian Kum dangah te pawh khuallian kan lo nei tawh thin a, heng te hi an chanchin kan ta kan ta lang ziah a, kum tin hianin tawngkam hi chuanin min appreciate a, marawh chu keimahni hruaitu lam zir loh vang nge mi va hnik hi kan hreh thin ang reng a hruaitu te hianin. Khuallian ten maw? Aw, khatlaiah khan. Kumin ang em em a kan siam zawm takin a min do let ang hi chu kan la dawng ngai chih lem lo va. Keimahni chuan tawngkam hmawr hmu chu va nei lang chuanin le ram hruaitu ni phachin hi chu fel fel tak tak an ni tlangpui tawh a, mi fel tak tak an ni tawh a. Chuvang chuanin hruaitu lam hi chuan zir lang chuan an lo pawk viauin kan ring a. Tin, kan milian te pawh hi tiang kawngah chuanin kawngkhar nei lo ang deuh thaw hi an ni deuh vekin ka hria zawkin a. Chu chu kan sawi thei tawk a ni e, khatlai chungchangah chuan maw? A ni tak chu. Kan hriat chak laia chu tunge ni? Zorama nge kan sawi dawn ka hre lo a. Tun dinhmunah enge ni Hmana i tuition pek ang chi khan i ching khan i sawi thuak tawh ta. Tun dinhmunah hian enge in la thawk pah mek han tih kha mi sawi ang a, chumi zawhah chuan kan hriat chak la midang pawh min lo chha lo ngaihtuah lawk ta ula. I khatianga in va inhlawh khan mi mi inah te in va inhlawh khatiang hna hrang hrang in va thawh khan khatiang hunah khan i za em em chang te pawhin neih kan ring a, che chhiat deuh na chang tum te pawhin neihin kan ring a. Khatiang hun te entir nan hei kan thianpa kan sawi zau lawk ang a, thuziaktu lar tak tuna thalai te zingah chuan Daro Kima kan thianpa te pawh a ni a, hei Hrangvana College ah te pawh kal chhuak a, ani khatiang lehkha zir chhoh lai te pawh khan ani pawh hi college ah amahna sawi fiamthu ka hriat thinna chu college ah kan kal a, hmeltha kan lo tih leh kan duh kan lo star ruk ve thin em em te kha motor silna te kan han inhlawh a. Khatiang class kal lo chang leh tih chang khan an rawn phur a, tlangval ho in an rawn phur a bike nei ten. Chu mi te an bike te chu kan lo hru fai a, kan lo sil fai sak ta a. Khatiang chi ah kha chuan hnar a lian duh khawp mai te hi a ti thin a, tikhan an ni ang te pawh tin tuna MP YCC Congress thalai kan GS Zoa Tlau te pawh inhri ang a, ani te pawh chanchin bu mi thin ni a. Heng te pawh a higher an zirlai pawn camera in thla te an la a tikhan A, cheng hnih hlep te hian an print chhuak a, zirlai ho an hral leh tiang khan sum kha mahni theih ang tawk tawk khan vir buai ve thin a ni. Chutiang chuan mi hrang hrang kha sawi tur tam tak an awm ang a, khatiang kha a ni ta a. Chuvang chuan khatiang hun ang chia i in hun hman laia za em em leh han nuih bawk bawkna tur emaw han hlim viauna hreawm in tawrh ang chin laia kha eng nge ni in tawn tawh tih laia khan sawi. A, han za em em na tur hi chu kei chu ka van nei a, ka la tawng lem loin ka hria. I nichina ka sawi tawh ang khan hna hi ka thawk tlem a, ka thawh chhunah pawh khanin ka thianpa a helper ang deuhin ka tang a. I tuizem tur lei rawh chan hi kan rem a, chuanin ka chanchin vel kha BSc ka zir tih te kha kan inhlawhna nu kha ka thianpa khan a han hrilh a, a ni hi ni nghe nghe a. BSc zir hnu a maw chu? Aw, i second year kan kal lai khan nia. I ni khan a fel khawp mai min ngaisang der ta em em mai a. I enge kan thil rem tur a ngil leh ngil loh te khan a ni lehkha thiam a nia a hriang a ti zel a. A teng deuh khan a nuih za thlak duh ang reng khawp mai a zawk a na. I amaherawh chu idea kha ka lo nei vak lo a keimah lah khanin hna an thawk dawn tak tak kha chuanin khatiang vel kha a nia. Lehkha thiam chuan in hriat tur lawm te kha tia i ka zak rilru ang reng khawp zawk a. Hi min ngaisang der ang reng khawp mai a ka inhlawhna nu khan. Chutiang deuh chu ni mai a, amaherawh chu han zai em em na tur erawh chu i ka nei lem lo e. Ka i ka inhlawh pawhin kan veng chhung leh kan veng hnai deuhah hian ka inhlawh thin ta a, hmun hrang daih ah te ka inhlawh ngai lem lo a. Chuvang chuanin chutia min han nuih em em pawh ka hre lo kei chu ka van neiin ka hria. A ni chu a ni le, sikula i kalpui college a i kalpui ang chi te khan khatiang a in a inhlawh lai eng emaw thlan te an tlak bawrh bawrh phei chuan mihring chu hei kan lo bal deuh tum phei chuan sikul lama te college a te kan zirpui te hmuh hi nula chhe lo deuh a kan han hmuh te phei chu a hreawm ve thin a nia. Chutiang ang chi vela chu In tia chuan i tawng vak lem lo tih a ni maw? Tawng lutuk lo. Min rawn hmuh pawh hianin min rawn fiam mai mai a. Tha deuhin thawk rawh aw ten te i va fel ve te hin te. Bak hi chu khatianga han tihna vak hi ka tawng lem lo. Mizo nula tam taka hi khatiang ang chi ngaisang em em hi nula pawh hian Mizo nula khatiang chi kha kan tam em em tawh mai a. Heng hi kan hmasawnna tur pakhat pawh nia chung lai chu kan le kan Nula te enge ni khatiang tuna hun harsa tawh leh nuihzat thlak deuh emaw i hlimawm tur deuh thil ang chi zah ngawih ngawih tum te pawh khatiang khan chi zawng zawng ah kha leng vek sela. Nia i higher tih vel hi chuan nia college ang te a ni lo a school te kan han kal kan han bang a kan haw hi vawi khat hi ka nu saw khat lah traffic point ah sawn chengkawl hi lo zuar ni chuan a bulah khan ka va awm ah ka va kal a a I chhungkaw thil mamawh chu chu lei lawk ka ngai a, lo thu teh a kha tia form nen a, nia va kal rawh ka tia ka va kal a, va kal a mah kha ka nu khan ka lo thu ni vawikhat kha chuan pa pakhat hian a duh si form nena han in teh vel kha ka zak deuh si mami min lo tih teh a tia engzah man ngei duh ka tia ka tih ta chuan tikhan ka zak ve deuh kha tih kha hre vel man chu aw chuan mami pawl engzat ngei ni a tia Sawm pakhat ka ni a ka ti a, eh ka ngaisang. Chutah chuan khawngaih i kel? Mamawiah sawn 11 ah sawn ka kal a, chuanin school i la kal ami a tia aw a tia, Paul ang zat nge i kal a a tia, 11 ka tia, Mamawiah i kal ni maw a tia, aw ka tia, chuanin eh ka ngaisang khawp mai che, tun atanga kum sawm kum nga velah hi chuan eng emaw tak i nih ka beisei, ka hmuh leh hunah te chuan Ka la zawt leh ang che aw min ti a. Tiang khanin hei zah engemaw vel hi chu kan ngah ve lutuk a kan nei a. Mahse kei chu lehlamah fiamthui ka duh a, vawi khat pawh kha Pitar hian Mami i chengkawl kha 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 engtin nge i ti a tia a man kha min zawhna kha a nia kei khan fiamthu khan chengkawl ka ti ve mai kha ka tia khatiang khan a chang chuan ngaih aw khatiang chang kha kan nei a. Mahse nia vawi khat pawh kan principal hi rawn kal ni ka thil teh lai khan. Ka teh kha min rawn hmung tih kha ka hlau lutuk a, a traffic point lam khan ka awm bo te ka nu khan tinge a kha ngai awm a tia ka sawi lem chuang lo khatiang khan ih eng nge form te lo hak ve hi chuan tlem hi chuan a nuam vak thin lo mahse chutiang em em a han zah chu ka nei chuang lo nuam lo tih chang chu ka ngah ve mai. Kan hemi kan tuna Tunah hi chuan a zia deuh tawh emaw ka hre lo a, keini form te kan hak hun lai chho velah te pawh khan khatiang ang chi te kha sawi tur hi a tam a, kan thian te zingah pawh khatiang anga form han hak kha chuan eng nge ni nu leh pa te la chawm tur nia inngaihna kan la neih na hian rilru ah tin kan kum pawh a la upat loh avangin kan la puitling tak tak lo a, chuvang chuan khatiang thil va tih khan He lamah min lo pawt peng ve lo thei lo a, chumi bulah chuan ih mi tam tak, thalai tam tak hian ih khetiang mite ngaihsan leh chawimawina rilru an zahawm a, heng hi chawimawi tlak an ni tihna lampanga hi kan la pu lutuk lo a, mi tam takin thin a, chutiang ang han tawn palh chuan hei a zahthlak ve em em thin a, khatiang lai khawvela kha. Pal tlang nangmah ni pawn i in sawi duh lem lo te pawh i in pal tlang tam takin nei ka ring a, khatiang lai thil a khat Tommy kha eng nge ni han sawi tur i neih ka ring. A kei chu ka van nei khawp a tiangin i thiante lama hian fiam pawh hian kei fiam thu duh nang ngai ka nia. Min han fiam pawhin ka kap let ve thei zel mai a, min kap vang a ni maw, kap let ve thei zel mai a tiang ang. Han zah em em sawi mai tur chu ka hre lo a, engemaw han kun deuh vang vang hi chu a awm ve fo mai. A nih leh sum leh paiah hei entir nan Aizawlah chuan sikul te lo kal chuan tiffin te an lo pai a, emaw canteen ah te thil an lo ei ta a. Ka tih ang ang chi hunah khan class kal laklawh laia chhun chawlh velah te pawh eng emaw thingpui han in hun vela harsatna han tawh in mang hlei lo a, tam tal ral ang chi te, ka tih ang chi te kha in nei ve thin em? Tiang chu ka la nei vak lo a ka van nei a, a rilṭam hi chuan kei chaw lo chuan ka puar thei lo ka ti mai a, ka rilṭam hi chuan ka haw vang vang a tiang khan ka ei mai a, tiang a englo chu ka la nei vak lo. Nge Zoram? Kei pawh tiffin hi ka pai thin a, first year kan kal thleng khanin college ah pawh College ah maw? Amaherawh chu i. I thian ten an pai ve em chung lai chuan? Aw pai ve, pai ve thin tho, kan thianpa pakhat phei chu third year thleng hian a pai thin a. A va tha ve. Nia, chuan i class 12 ka nih lai khanin ka tuition pek tlemin kan chawl deuh ah khanin pawisa hi ka nei lo thei khawp mai a tiffin ka pai reng tho thin bawk a. Chang phei chuan thla khat chhunga cheng khat mah pai tur nei lo chang te pawh kha a awm ve tho mai. Tommy kha i sum hetia i va inhlawh chhuahna maw i pawisa i va hlawh chhuang chi te kha nangmahni inchawmna mi mai piah lamah a chang chuan a chhungte pawh thawn thin tih te kha sawi deuh te kan hria tak tak a ni em enge ni? Aha nia kan thawn reng thei lo va mahni ei tur kan hmu tawk tawk ang a nia. A chang chuanin tih ve zauh chu awm thin. Tichuan chhungte atang chuan pawisa rawn thawn ang kha chu awm lo chiang tih kha a chiang ta a. Chuti chung chuan nu leh pa te mahni pawh inngaihtuah piah lamah nu leh pa te dinhmun hetah thingtlangah an dinhmun te hre reng chung khan in pawisa hlawh tam eng emaw chang vel chuan in han thawn thin tih laia kha a ropui ngaihthlak ngaih a ngaihnawm. Khatah khan englo Pawisa thawn tur kei ka van nei a ka sawi tawh a ka pa hi fourth grade ka nu leh pa an fel a ih rilṭam a ka awm hian hlau a kan unau hrim hrim hi hei vang hianin pawisa chuti zat min rawn thawn Sangli ang te rawn thawn ta se a bak rawn thawn belh tur awm miah lo te hi kan chiang a kan unau kan tam sia khami bak kan daih loh tur ni chuan thawh mai a ngai thin a ka nau nen hian chutiang chu a ni chuan tuna eizawnna englo ah hian ka thawh ah hian First year ka rawn nih ka nih khan Aizawl ka rawn phei hian Wimberg English School Electric vengah sawn a school neitu Pi Sawmtei, Pi Malsawmi bulah sawn ka rawn sawi a, chuan Chanmaria ka patea Mafaka hian min biak sak a, hostel ah ka lut ta, Pi Sawmtei bulah hming pawh lawmthu sawi ka duh a, amah hnenah pawh. Chuan khatia hostel a kan awm kha thla thum emaw rei rei ngial kha chu awm ve khami hnu khan warden ah te hian kan awm chho a, warden a ka awm hnu khan second year kan rawn nia 2011 nih chu khatah khan computer ka zir ta college kal chung khan college atangin dar thum dar li velah Haw vang vang a tikhan class laklawh pawh awm chuan computer zir kha ka duh si a, ka haw tawp a tikhan class ka kal a, chuan zanah naupang lehkha zir ka veng leh a, tih ang vel khan chang lehkha zir naupang hma khan lehkha kan zir ve mai a, chuan nikum tun thleng ka la thawk a, Modern Information Technology chhinga veng computer institution ah sawn, chuan tunah tak hi chuan. Chutih hun laia i computer zira chu i chhawr ta tihna a ni maw tunah? Chuan hlawh. Tunah hlawh nei ni awm tawh tihna a mi pa? Umm, tunah chuan hlawh ka nei a. Tunah tak hi chuan hei exam te hnaih avangin chauh ka la hria. Modern Information Technology chhing vengah sawn ka thawk a ni. Umm, a nih tak chu. Hei Pu Zaite kha lai bawr velah kha eng nge ni han sawi chhunzawm tur awm em? Nia, sawi chhunzawm ka chak em chuan an han sawi atang leh kan han sawi ho velah khanin ni e. Ka rilru a lang leh ka sawi chak em em chu tunlaiah hian sangkhat zariat sawm sangkhat zakua sawmriat chho vel te sawmkua chho vel te a thangthar ten hnathawh an zak thalai ten hnathawh an zak zirlai ten hnathawh an zak maw kut hnathawng chi khatiang kha a awm ta lo ni hian ka hre tawh mah mah zawk a hei zirlai te Hetiang lampang chi kan han buaipui tak ah hian. Tuna sawi kha in chhang ve dawn nia, lo ngaihtuah deuh in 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 kal vel na maw? Ka hmuh danah phei chuanin, ka hriat danah phei chuan mi rethei fa aiin mi hausa fa hianin hnathawh hi an hreh lo ni hian ka hre ta. Chulai karah keini ang mirethei faina lehkha zir chunga inchawm te kan lo tum hi chu kan tih tur engemaw chanah chuan a ni tawh mahin ka hre zawk a. A chhan chu keini a awm thei pui pui zawk ten kut hnathawh an chak a an hreh lo. Za chu khawi lamah khatiang dinhmuna an din tawh laia lo zah vel khang lang kha chu a zahthlak tawh zawkin ka hria a. Thangthar te zingah hian tunah pawh hianin chhungkaw pangai deuh atanga Seilianah chuan college kal pawh ni sela eng tih mah hi hreh lo hian tam tawh lutuk tih hi SSU atanga kan han Tih vel chhoah hianin kan ngaihdan niin ka hre ta. Tin, tuna kan sawi atang pawh khanin ni e, thangthar te hian, zirlai te hianin zirna atana mahni intodelh a theih ang tawka inhai te hi, inhai kuak tum te hi an nuihzat lo, an ngaisang. A hmutu nih hi a ti ve lo te hian a hmutu nih hi an hreh zawk mahin ka hre tawh. Chu chu kan sawi chak deuh bawk a, sawi tur chu tam thei khawp mai nia, an sawi dan vel leh i han zawh chhoh na atang pawn a ngaihnawm ka ti a. Kha in chanchin hrang hrang tan chawhmeh te inzuar a chang leh lei te in lai a, mutri ang reng deuh te tan chang te awm a tin i kil hrang hrang te in lo ti chho ta. Khatiang a in va tawn ah khan in thian te emaw in hmelhriat te emaw tin nangmahni veng chhung emaw tin A ram pum huap ang pawha thil chhut ve thei tawh tura ka ngai chu a college zirlai in ni tawh a. Tuna Pu Zaite sawi ang chi kha engtin nge in lo thlir ve thin dan? Kut hnathawh lampangah hian tunlai thalai te hi kan zak lo thar, kan harh thar in ti nge kan mahni thawh phu lo a nun kawngah kan changkang in ti changkang tul tul awmze nei lo in kan inti changkang tul tul tih laia hi in lo thlir thin dan tih lai. Hriat a va chak awm ve. Zoram an sawi teh le. Bul tan teh. Sawi nge sawi tur a tam khawp mai a. I Pawlsawm ka nih lai khan sawi lawk ang e. Pawlsawm ka nih lai khanin kan principal hianin Idolism versus Zofa te tih hi rawn ziak rawh a rawn ti ringawt mai a. Chuta tang chuanin paper kha ka ziak a. I A hnuah class nine a mite kha pahnih ka ziah sak leh ta khan ka rilru hianin a thi thei ta miah lo a idolism chungchang kha i mi tam tak Mizo thalai te a tam zawk hi kan niin ka hria a i mi chu ngaihsan tur dik kan hria a kan ngaihsan te pawh kan ngaihsan dan pawh a dik a amaherawh chu kan entawn dan hi a dik loin ka hria a tunah pawh hianin i mi tam tak chu kut hnathawk te ngaisang em em a, fak em em thin a, amaherawh chu anmahni kut a lo tla dawn ta se ti peih ve miah lo tur hi thalai kan tam lutukin ka hria a. Kohhran thalai pawh hian kan tam viau mai thei a, pawl hming a han feh chuan hna tlan dul dul chu nuam ti fiau si amaherawh chu Mahnia mal tlat hi mahnia ko a lo kan tlak ngam lo dawn a, deuh a ni. kan han ngam tlat lo te hi chhut tur ril deuh mai a awm a ni hetiang lai te pawh hi. Tin, chuanin ka sawi leh duh chu kan huaisen tawk lo bawk a, Thalai tam zawk hi chu i hna va thawk a inhai kaw tur chuan mahnia mal tlat hi a loh theih lo a ni a. Chutah chuanin miten an theih chuan kei pawn ka thei ang tih rilru hi kan la pu tlem deuhin ka hria a. I kan sawi mai mai ang a, a hming chu sawi lo ta ila. Ka thianpa ania class 11 maths tuition pe turin i miin min rawn bia a. Chuanin i ka hman si loh avang khanin ka thianpa hnenah i duh em nangman pe la ka ti a. A ka ngam lo ang a ti tlat mai a, khatiang kha tam tak hi kan awmin ka hria a, kan tih theih reng tur pawh kan ngam lo avanga kan han tih loh tak thin te khang kha kan tam hlein ka hria a, chuanin ih pawisa hlawh chungchangah hianin tlem kan sawi leh lawk ang e aw, ih hlawh tam hi kan duh hma lutukin ka hria a, tlem te atanga inhai kuak tan hi kan peih loin ka hria a, vai sumdawng te te kan ti thin a, an rinawm em em a, ih an tihian an sumdawng kual a tirah chuanin tlawm te tein hlep pawh chhe te tein nei ang ka ring, chutiang chuan an han ti kual a, a hnuah chuan an an tih rei tih rei peih hi a lo ngaiin ka hria a, bul tan nan chuanin ih tam tak hai luh nghal mai hi chu a har a, chu chu mi tam tak chuan kan peih loin ka hria a, ih kan thawh ve leh hna kan thawh ve leh a hlawh sang. Hei entir nan sorkar hna te ringawt kan beiseina hianin hnathawh nei lo hi min ti tam bawkin ka hria a, hnathawh tur hi chu tam tak chu awmin ka hria. Sorkar hna kan va thawh loh chuan enge engmah thawk lo anga inngaihna maw ka ti ang. Interview board a thu tam takin a an sawi thin a chu enge i thawh kan han ti a. Thawhmah ka nei lo ti tam taka hi hnu kan hriat leh danin sorkar hna khawi emaw vawn an nei lo vang khan eng eng emaw tal lo thawk tho si khan an hnathawh kha an sawi zak tlat mai tih te hi a ri fo mai a kan lo hriat thin nia. Tomia, ka tiang lai hian engtin lo thlir thin dan le? Nia, hnathawh hi tichuan a Zorama sawi ang deuh khanin thiante ho titi vel kan hriat leh ka ngaih kan zawh kual hianin Vawi khat a hlawh vak hi kan tum ni mai thin hian ka hria. Zoram a sawi kha ka rawn sawi tum tak pakhat pawh a nia. Ka rawn sawi khalh ta, sawi nawn kher lo ta ila. Chuan hnathawh kan zah tih chungchangah hian kan college hming kan lam lawk ngat. Aizawl West College a tuna third year zirlai te hi ih thian semester an chi te ho leh midang hianin third year hi in va tlem ve hi min ti fo mai a. Kan tlem chhan nia ka hriat chu college dangah pawh an ni tho ang a. Third year ah hian mahniin nge mahniin chawm company a thawk te tiang an tam em em a ni. Class kal tha tur hi kan lawm vak lo hrim hrim a. Khatiang ka hriat khanin ih mahni tana hnathawh hi a lo hlu a ni tih ka hria. Chuan han thiante nena titi ho pawh hianin ih ka hriat tuna keimah ka hriat ve chinah chuan hnathawh hi kan hreh lutuk lo niin ka hria hlawm a. A nih tak chu. Le Angela-i, enge ni nang nula i ni ta a, tun an sawi piah lamah khan hei i nula pui te hian hei tlangval ho nihna kawng sirah te rawrah te an lo chawk khu rum rum te hi an ngai sang nge an ngai mep thin. Tih tih velah te i lo hre tel thin kha kha an zawt tel teng che. Aw nia, mahni deuh khanin i kan in kan in atang hian kan chhuak a, kan thian ho kha college kal hi i inhriat angin hei hetiang lam hi ka tui ve em avang hian thil ti hang kan ti ti kan ti ti a. College kan thlen hma hian tlangval pakhat hi a lo inhlawh a ni chu rawra te kha lo tia tikhan lo pawp huk mai a chuan kan kal phei kha ka thiante bulah khan ka hrilh ru hei hi i BD zir zo a Pastor a zir zo leh a mahse i pastor kha a zir a a hmu lo va ni ti hian a inhlawh nia a nu leh a pa chu sawrkhar hnathawk an ni khatiang kha a nia a ngaihsan awm ka ti khawp mai i heta tang hian inzir tur kan nei nia ta tikhan a hma chuan an hre miah lo mahse khatia an va hmuh kha chuan an ngaisang ta em em a khatiang kha anin ka hria thalai te hianin kan va hmu hniam miah lo mahse la Tam tak hian, thalai tam tak hian kan la ngaisang ni tih kha ka hria. Khat atang khanin anni pawh khan an hmuh piang hianin hei an ngaisang ve niin ka hria. Chuan tunlai thalai ih engmah chu ka ni chu ka ti lo mahse zing kan mu rei lutuk hi ka vei ve em em a. Vawikhat ina ka lennaah phei chuanin khawiah ngei kal dawn ei khaw ngei kal dawn an tia class ka kal tawh dawn ka tia. Keini chu chaw pawh kan la ei lo sin ka fate chu ti kha ti an tia. Pawi hi ka ti em em a, heng hi han sawi leh lawk ila ka pu te, ka nu te, kan chhungkua heng ho hi ka pu phei hi chuanin khawvar hma hian in tho tur ni tih hian min fuih a, khatiang khawp an hei Aizawl te kan lo awm ta kan tho tlai ve deuh te pawh a ni tawh ang a tunah chuan khatiang khan nia chuan kan chhung hrim hrim hian an ngaih pawimawh leh chu chhungkua kima chaw ei hi an Khawiah pawh kal ila kan lo innghak hram hram a, chuan kan ei rual thei lo nih chuanin phone ten emaw min lo ei san mai rawh u kan tia tikhan hnathawk a kal an nih vang hian kan innghak hram hram a khatiang khan a tunlai thalai hi hei ka vei ve ber nia engmah ni si lo tho tlai ringawt te chutah chawhmeh te lo tui lo thei a an han phun phei hi chu kei chu ka rilru hi na a chu chu Ka sawi duh ania, Nachina zawhna ang deuh khanin tunlai thalai tam tak hian kut hnathawk hi an lo zak lo va, thenkhat chuan an lo zak a ni maithei, mahse ka hriatah chuan an an tam lo a ni tih hi ka sawi ve leh. Kan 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 belh duh laia chu entirna ka ngaih pawimawh em em thin laia chu thingtlang atangin kan chhuk a, headmaster pakhatin a sawi ka hriat reng thin a chu hetia sikula In han in line thup a in hma kan lo din hian nangmahni hi kan hma hian ding maw la ka hmu lo. Ka hmuh thin zawk a chu in nu leh pa te ni sensa hnuaiah lo ah te an feh a, a huan ah te tikhan hah tak leh rip taka bianga thlan tui far zawih zawih khawp a awm te nangmahni chawm a nangmahni enkawl tu te hi ka rilruah hian a ka zu hmuh a lian thin a ka zu hmuh thin an ni tih hi a sawi fo thin a. Chutiang deuh chuan ih entirnan Thingtlang atangin tam tak chu zirlai Aizawlah te hmunpui zawkah te kan han chhuk a, kan han thleng thla a. Chutah chuan mahni nihna hai palh hi a awl in ka hria. Hetah kan thiante college ah te mi hausa pui pui concrete building chhawng sang tak tak nei te. min lo kawm duh te maw khatiang ang kan va kawm duh zawng ang chi te kha an lo awm ta a. Khatiang hunah khan tute nge kan bula awm te, tute nge ka nih, ka bu ka thian kawm hi tunge ni tih laia hi mi tam tak hian theihnghilh ve palh awl deuh mai a ni a. Chutiang hunah chuan mi tam tak chu an tum ram te zir chhuak zo lo a, thingtlang lama an inkir leh ta ang chi te pawh tam tak an awm a ni tawh thin a. Sual kawng rawn zawh phah ang chi te, chutiang ang chi ah chuan ih nangni pawh hi tunah hian eng nge ni example tha tak mai, entirna tha tak mai tur in niin ka hria a. Khatiang ang zawng zawng harsatna zu daia zuk pal chunga tun thlengah hei college in an rap chhuak tep tawh a nia. Kum leh In han chhuak ang, Pathian zara tluang teng teng a, Master degree te in han zir thleng chho ang a, na tha tak takin ah te pawh in la nei ang a, nangmahni ang hi mi tam tak khatiang lo kal tawh leh tiang khan awm a ni tih lai kha ka rilruah chuan awm a. Chutah chuan Pu Zaite kan zawh luh duh che chu SSU award in lo pek tawh thin te hi in va hriat zui tam takin nei ang a, chung chu nge ni sorkar ram officer emaw tin Thil dangah pawh sumdawnna thilah pawh ni ta se la, mi hlawhtling han sawi zui tur heti ang chi te kha an awm chho em? Aw ni e. Ni mi hriat lar te mi hlawhtling han mipuiin a kan han hriat lar chho te maw? Heti ang chi te kha. Khatlai khan han sawi a mimal taka han sawi fak tur chu ka nei tam lo va, a chhan chu nia inngaihven hi rin a inlo har ve a, mahni zawn theuh hi kan lo buai a tin Thenkhat chu zirtirtuten thingtlang lamah te an lo thawk daih tawh a, zir zel chak pawh ni se kan award dawng tawh ho, self support award dawng tawh ho hi chhungkuaina mamawh avanga duh ang thleng zir thei lo, ih eng emaw remchang ang inhlawhna han zawng ta thuai ngai te an awm ta a. Tin thenkhat chu pastor line ah te hian an kal nual bawk a, chu chu an awm dan tlangpui ni tin sorkar hnathawk lem lova Khatia kut hnathawk ang chi a han ti chhunzawm ta te pawh an awm a. Tin, sorkar hna na chin a kan tih ang khan sorkar hna chauh hi hna a nih loh tih kha a chiang em em bawkin ka hria a. Mimal taka han langsar deuh vut a han lam tur chu tun hun hnaiah chu ngei hman ve chinah chuanin ropui tak ang chi chu ka la hre tam lo va. Tin, nia, sawi ang khanin Mahni duh thleng thleng zir thei lem lo hi a tam zawk hi an nia. Chhungkaw ngai pawimawh tawh avanga BA an zawh an graduate dek dek chuanin hna zawng nghal thuai thuai ngai hi a tam zawk hi ni ve bawk thin avang hianin maw? Nu leh pa leh chhungkua te chawm let thla del vanga maw? Hetiang chi kha. Tichuan a tawp lam thleng kan han hawi tawng a, President i ni bawk a, enge ni heti lai chheh vel thilah hian han han thunhnung ti ta ila. Chumi hma chuan tawi te tein an sawi thla sela, Zorama Train Angela in te Tommy te kan sawi thla anga. Enge ni thuchah duh in neih le? In zirlaipui te zingah ka tiang khan lawmman te in han dawng ta, in zirlaipui te thu tawi te te chah duh eng thil han sawi duh in neih? Umm kan sawi ange. Ka chah duh pakhat chu hi zirlai ni chung hianin mahni hi a inchawm thei em em in ka hria a, a tute tan pawh hianin Ih college chin aw higher chinah phei chuanin ih mi zawng zawng tih theih deuh thoin scholarship kan dawng thin a. Heng te pawh hi mahni thawmhnaw te mahni tan ringawt a hmang loin ih a kum leh admission tur te a lo daih tlangpui thin a. Chutiang chuanin ih chhungte tibuai lo thei ang bera kal hi tum ta ila a thain ka hria a. Ih tin chu bakah chuanin ih rinna lamah hianin Pathian rinna lamah hianin Thalai te hi tun aia nasa kan tlan hi pawimawh khawpin ka hria a. Hi thalai tam tak zingah kan awm a, hei Mizoram College a lian ber pawlah kan kal ta a, hi kan hria a. EU te kan nei a, thalai rawngbawlna turin. Khatiang ang khanin tun aia nasa lehzual hian tih ila thain ka hria. Tin, SSU hi hi Tun aia lar lehzual hian in ti thei ila a tha in ka hria. A chhan chu pawl lar vut si loh ah chuan a ropui khawp mai a, a thianghlim bawk a, belh chian tlak a ni a chhung pawh hi, SSU chhung pawh hi. Chu chu tun aia nasa in SSU ah te pawh hian a theih hram chuan involve ila tiin an chah duh a ni. A nih tak chu. Le, Angela eng nge ni? Nia, SSU ina lawmman min pek tur an rawn min rawn phone a min rawn hrilh khan nia ka lawm lutuk hi tih ngaihna hi ka hre lo a tawng pawh hi ka tawng tha thei lo a tikhan min rawn phone zo kha naktuk tuk leh award kan hlan dawn che a rawn kal rawh aw an tia e ka lawm lutuk kei min lo tiang ka lawm a lawm thu ka sawi aw ni leh aw an tia aw tia tikhan ka dah a ni. Bible hi ka zawng nghal a, ka la a, ka chhiar a, Pathian hnenah min hmangaih thu maw khatiang vel lawmthu ka sawi a, SSU kal tlang ten hetiang ka dawng thei hi tih vel ka lawmthu kha ka sawi tikhanin ka ti nghal a, ka lawm em em a, SSU chungah pawh hian lawmthu ka sawi tak meuh a, ka lawm em em bawk a, nia tuna an sawi ang khan ka thalai pui te nakinah in nu leh pa te in chhung ten an la dam an dam reng pui dawn lo che a, nangmahni in nangmahni in Engtikah maw i mahni ngei in in enkawl hun a la thleng ang. Chungah chuanin hrawm ti taka in awm lo a, tun atanga in that lai hianin lo inzirin tha deuhin khatianga in tung ding thei tur khan awm a. Kan hriat angin tunlai te ruihhlo te a tam em em a, khatiang lama kal lova Hrisel nan te pawh nia dik tak chuan kut hnathawk te phei chu khatiang khanin zingah te thawhhma te lo ngai a, khatiang khan exer te a ni pah a, khatianga ti tur khan ka duh a, chuanin ah a bul berah chuan Pathian hriata chhungte thu awih hi thain ka hre ber a, chhungte thu kan awih loh chuan khawiah pawh awmin kal mah ila hlawhtlinna hi awm tak tak lo, khatiang khanin nia chhungte thu awih ila Pathian malsawmna pawh kan dawng a ti a, khatiang khanin. Awm a, ei turin ka duh a nia, ho deuh a nung lova tiang a mahni a awm theih kha a than ka hria a nia, kan sawi lawk anga a bul ber lawmthu sawi leh lawk ka duh a, ka nu bulah hian lawmthu sawi ka duh a, inhriat angin hei pa lovin min enkawl a tun thleng tiang a awm thei ka nihna chhan hi ka nu a ni tih ka hria a, a hnenah lawmthu ka sawi tak meuh a, vawi ang zat pawh piang nawn dawn mai la ka nu. Ang hi nu ka la duh tih kha ka sawi a ni, lawmthu ka sawi ni a. A ropui sa le, ka bia eng nge ni? Umm, hmasa berah chuan Pathian hnenah lawmthu sawi ka duh a, chuan ka thalai puite hnena thu chah duh ah chuan i ruihhlo chungchang ah hian ka thu ka chah duh a, thalai puite hi i zu leh engemaw ten an ti a, ka nghei thei tawh lo chutiang khatiang an tia, nghei thei lohna chhan tur hi awm lo va. Tin, vawikhat tih chhin loh kha a ni mai a. Tunah hian zu chungchangah te hian kan ka thalai ka thiante pawh hian buai nasa khawp mai a, zu ah hian a bikin kan sawi ang a. Mipa nih lohna lawm leh zu in loh te chu te an ti mai mai a, zu lo hian lo mipa thei khawp mai a. Tih no khat mah in chhin loh hianin ih no khat mah a hnu a hring leh tawh lo va, vawikhat tih chhin kha chuanin a pawi lo zia emaw tui tihna emaw An ding a ti khan tem an tem ang a, tuina pakhat mah awm si lo khan ruihhlo hrim hrimah hianin vawikhat ti chhin lo turin leh nun fimkhur theuh turin ka thalai te ka chah duh a. Chuan nu leh pa te ih an chhia emaw an tha emaw chawimawi thiam a, mite zingah pawh uang thuang leh fiamthu thawh nan te hmang lova Pathian chawimawi reng chunga nun hmang turin ka chah duh a ka thalai te. Chuan miten kan nungchang atanga Pathian hmel an lo hmuh theih an tur a. Nun uluk theuh turin ka chah duh bawk a ni. Umm, a lawmawm e. Ngai Pu Zaite, Tawite in han hnuhnung. Nia, Tawite han sawi pawh har khawp in ka ring a, sawi tur ka nei tam khawp mai a. Vawinia hei hun tha tak Zonet chhungkua ten han ti tail a, min han buatsaih sak hi kan lawm khawp mai a. A bikin Umm hei min kawmtu han ti tail a, tlangval a la ni Lalnun Tlawng a fan ai chungah hian ani ka thianpa tak tak a nia, tun hma atangin hre tawh kan nia. Lawmthu kan sawi tak zet zet SSU General Headquarter chuanin hetiang hun tha neih hi kan lo beisei phak bak a nia. Mahni pawl hnathawh han tarlana hi a chapo thlak nia ngaihna lian tak kan nei vang hianin Umm khatiang zawng khanin kan media lampang te kan be lo hrim hrim a, marawh chu Pathianin anmahni zawkah hianin hna lo thawk tih chiang reng a, vawiin hun tha kan nei danah hian chutah chuan Pathian leh Zonet chhungkua te chunga lawmthu kan han sawi hmasa duh a. Chuan khami kan sawi kan sawi takah khan thil sawi chak deuh mai pakhat ka neih chu mahni nun sawi sawi hi keini ai ropui an tam sia zahthlak te pawh ka ti a, mahse sawi ve tawh ka duh chu. Class eight ka pass atang hianin class nine ka nih atangin tihna ni chu admission leh hetiang zirna atana tul tam tak hi chu rawra chhuing bul ka tan ve a, puan thu khai chhuakin East Lungdar khua East Lungdar tlangval ka ni a, tunah Zembawk a awm kan ta a. North Vanlaiphai bulah khianin rawra chhui tan bul ka lo tan ve a, ka bul tan a ni chu chu a hnuah thing zei te kan pu lawp lawp a chang leh tikhan tul ram chang apiang. Ka ti a, Nachina Zoram muana Zoram mawi sawi ang deuh khanin Hnathawih ka zei lo em em mai a, mistiri line phei chu a zei lo ber pawl te zing ami ka ni ang a, mahse la ka thei ang tawkin tikhan hna te kan thawk ve thin a, kan college kal lai ti ve khang lang teh ang, tin higher kan kal lai te pawn khudai Zion Street chhoh ah khan vawi khat phei chu tuna student outlook editor tlangval hriatpuiin an hianin ka in classmate chho a. Second hand ang chi pheikhawk te thil chi hrang hrang kha kan au kan au mai a, kan classmate te kan teacher te han hmuh te khanin thenkhat chuan min lo nuih zat a, Marawh chu SSU a inhman hlawkna ka ti ve a, vawi khat mai ka la zak chhin lo va, chu chu hlawkthlak ka ti. College kan han kal a, Machhunga college ka kal ka ni keipawh. Thiantena rice ful an lam pap pap lai thingpui no khat kan han ina chhang pakhat te chu pawh chu chain kan ti thei lova chungte chu kan ngaihtuahin lehlamah chuan hrehawm tih anga lan theih chang awm mahsela kha kha kan nun tihriamtu a ni a, a hlawkthlak khawpin ka hria a, tin nia ka sawi duh leh pakhat chu thangthar te han ti ve khanglang teh ang keipawh thangthar te zing ami tho ka nia. Nu leh pa te hmangaihna chang hriat hi din chhuahna ning ka hria a. Tunlai thangthar te zingah nu leh pa hmangaihna chang hre lem lo. Tin, hmangaih chu sawi loh vin khur khur te han hriat tengawt phei chung kei chu ka thai za zak zawk a. Heng te hi pawi ka ti thin a. Chutih lai chuan chu nu leh pa hmangaih te erawh hi chu An thil tihna piang an hmui ngil a, an ding chhuak thin tih kha kan sawi duh bawk a. Tin, SSU anga kan hnathawhna te tikhan kan han sawi a, thawk ta luah hi min ngai tih kan hlau a, kan pawl din chhan ang hian kan ti thei lo em em zawk hi zirlaite zingah pawh General Headquarters President ka nihna ang pawn ngaihdam ka dil zawk a. Amaherawhchu tun aia zirlai a bikin harsa tak tak te tan Tangkai zawka kan thawh theih nan kan ram hruaitute mai bakah ka zirlaipuite SSU activities a theih ang tawka min tawiawm tur leh min support tlat turin kan sawm duh bawk a. I chungah hianin ka lawm a, Pathian ina hetianga rem fel taka min ruatsak avang pawh hian ka lawm bawk a ni. Sawi tur a tam mai a, marawh chu intian tawk mai sela. Fak hluai a kha min fak nasa si a, city bus ei kan chuang ngam tak ang tih te ilo awm deuh a nia. Le, kha kan han ngaithla a, helaia kan SSU a kan President te tin kan award dawngtu te, award dawng pha an han ni te hi keini pawn a Zonet chhungkua te pawn ti teh ang kan ngai hlu em em cheu a, mahni nu leh pa te tel lo a zirna kawngah Zawhna inhlawh chungin ka tih khan theihtawpin hma in la a, a ropui kan ti a. Chung chu in thil tih hi kan ngaihlu a ni tih entir nan hetiang hi hun te hi buatsaih teh ngu ah kan han ti a. Exam te hnai vai leh eng emaw rokhawlhna dang exam dawn hnai a ni chung chung pawhin in lo kal la, he kan han sawmna te min rawn tihhlawhtlin sak thei hi lawmawm kan ti a. In hmalam hun lo kal leh zel turah pawh duhsakna Kan hlan tak meuh meuh cheu a, nakinah Mizoram leh hnam tana midangte entawn tlak leh ram leh hnam tana mi pawimawh tak in nih chho a hi vawiinah hian duhsakna kan han hlan cheu a, chu chu kan han sawi theih te chu ni e, kan lawm e.